Sam somriat na o Israel ho veng tu beram pola nga Joseph ho hruai tu beng lo chiang che nang cherup te chunga thu achu lo eng chuak ang che Ephraim ho le Benjamin ho le Manasseh ho mit hwa chuan I chak na kha chok thola min chandam turin lo kalang che o pathian min hoi kir tir le la I hmel khati eng ang che ti chuan chandamin kan don nia olalpa sipai hote pathian engchen nge imi te tongtrai na chunga hian I thin urdon le anni chu mitui changin I choma mitui hi in turin te na lian takin I pethin nangin kan velami te tan in hnialna min siam thina min do tu te chu annui tlang thin o sipai hote pathian min hoi kirtir le la I hmel kha ting eng che ti chuan chandamin kan don nia ai gupta ramata grep hrui I ron la a nam tin chu I hnot chuaka I phunta a amma itifai zela thuk takin zung akaya ram chu a o taveka tlang te chu a hlima tuamin a hloma a peng te chu pathian sidar thingte ang mai ani atang te chu tuifin riat thlengin azam chuwa tira a chor no te chu luipui thlengin enga tinge apal te chu iti chiat ni konga kalapiangin an po thlak tak hi ram hnuai sanghal chuan ati chia a ramsa te po in an tlan thin o sipai ho te pathian khongai takin hoi kir le ang che wana tang khan ron en chukla he grep hrui hi en la ron kanang che akung ikut ding lamin aphun le apeng itana iti khaunen hian meya akang ta ki in aom ta I hmela zil hauna wangin an boral thin ikut kha iding lamami chunga omro se mi hring fapa itana iti chaka chunga hian chuti chuan kan kir san lowang che min ti hatla ti chuan I hming kan lamdon nia olalpa sipai hote pathian min hoi kir tir le la I hmel khati engang che ti chuan chandamin kan don nia